Tunah chuan kan thusawitu tur he upa PC lama chhuahna he kan sawm anga zai rawngbawlna neitu nei tur pawh kha an inhun remchang a tih hunah he sawm mai ta se lengin a tha ang e. A hmasa berin. Kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan han buk hmasa phawt cheu a, hei ka aw hi a phui titi a, helaiah camping kan nei zawn thui deuh hlek a, tin kum thum kal ta atang khan kar khat chawlh hi kan la nei pum hlum lo niin ka hria a, kan bei zawn rei tlek tlek khawp tawh mai a, rawl a lawi pawh hi kan nei tawh lo a ni. Tin hei Kulikawn hmun thar in nih lai atang tawh khan kei chu kan veng ka lo tih thin a nia. 95 kumah khan biakin pawhin la nei lo a, hall ah in inkhawm a, tah khan in Kohhran Crusade nei hmasa ber ka ni a, a zan hmasa berah Sermon sawi laiin heart failure, lung khawl pacemaker ka vuah hma a ni a, ni kawr hre lovin pulpit ah zan khatna ka tlu a, kan upa ten min zawn thla a, Kawmthlang Hospital khu an la gran pangngai chiah lo a, labour room ah nau neih nan an hmang thin a, tah khuan min zawn thla a, Nau nei tur a awm in lo ti a, a vei tawh a mi an ti a, ka nupa ten vei lo e, speaker a nia, a thusawi lai nikhua hre lo a tluak a rawn zawn thla a ni an ti a, doctor khan tunge a ti a, an han sawi a, ekhai mahni lawka camp ah kan lut a, Tunah zu ka lo in leh tawh sia, min hau dawn tlat a ti a, min enkawl tha ngam lo a, thingpui fe te va bar leh te te a, tichuan damdawiinah te ka lo harh chhuak leh a, a tiang te chu kan ni a, 2016 kum a ni maithei e, kan chet ho nunung ber kha, tah khan sacrament zirlai pawl ka rawn kem pui zuai a, hei kan soloist pawh hi tah chuan a rawn zai tawh a nih kha. Tichuan nizanah tlaivarin kan rawn tlan a, a mak hle mai Kulikawn West hi kan inmil vak lo nge mawni, kuanga kumah Nikawr lovin ka rawn tlu tawh a, vawiinah scooty-in ka rawn inkhalh phei a, School Puikawn traffic point ah tak khian ka chau thut mai a, brake kan hmet a kan rap tur ka ke in Mizo lo kan tlu leh ringawt a, tluk nen hian kan inzawm deuh aniang ka ti ta rum rum a ni. Le engpawh ni se hei mahni lawkah Sacrament leh Senior Department inkawp niin ka hria. Ka la phuah inzir lai kha kan team Soloi Senior in inzirna thlangah kal tlang a, video in a lo la ru a, min rawn thawn vang vang a, pen khat pawh an hnung tawlh lo, meipui leh khandaih an hmachhawn Van lawm dar an khawng ri, van khawpui lawmin an au, Lal nun nema lung an dum zo ngei tih kha in la sak kha ka lo ngaithla ru vang vang a ni. Chuan YouTube channel ah in lo dah palh takin ka tia, kan search zui a, in lo dah ngei a, in lo sa ngei bawk a. Khata phuah tu pa kha ka ni e, kan ti ni chu tleirawl ho bik takin kan hrilh cheu a ni. Ka hriat loin in lo sa ru a, zanina ka rawn um zui cheu ni chu. Le, ka aw te phui hmain sawi vat vat ila, ban thuai thuai kan tum dawn nia. Hei kan inkhawm hi kan kul hle mai a, Synod khawmpui pawh kan ang deuh deuhin ka hria. In cool ruih mai a, ha kem chhuak in ti bawk sia, khawmpui emaw ka ti hman cheu a, a engpawh ni se Kohhran hian zia a nei a, KTP pawhin zia kan nei a, helai pawh hi ze cool a nih hi, ze cool chu chu in zia a ni e, Pathian thu ngaithlang le. Timothea thawnhnih bungli chang thum atangin chang sawm thlengin Pathian thui ngaithla ang u. Zirtirna dik an ngaihpeh loh hun a la thleng dawn si. An bengte sat avangin anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, an bengte chu thutak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la. Chanchin tha riltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Kei zawng tunah pawh hlanin ka awm mek a ni si a, ka chhuah hun a thleng tawh e. Intihsiakna tha chu ka bei zo tawh a, ka tlansiakna kawng ka hlen tawh a, rinna chu ka vawng reng tawh a ni. Tunah chuan felna la lukhum chu ka tan dahin a awm tawh a, chu chu Lalpa ngaihtuahtu fel tak chuan chu mini ah chuan mi pe ang, ka hnenah chauh ni loin a inlana ngai apiangte hnenah pawh rang takin ka hnenah lo kal hram rawh. Dema chuan tunlai khawvel hi a ngainat avangin mi kalsan a, Thessalonika khuah a kal ta si a. Kreska chu Galatia ramah a kal ta a, Timta chu Dalmasia ramah a kal ta bawk a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Lalpan a thutak mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei kan soloist hi nizanah tlaivarin ka rawn phur thla tawh a, vawiinah mu hman miah loin a awm a, sermon chhung zawng lo mu thlu sela permit kan pe chuan sermon tawpah zai turin kan sawm ang. A tawpa sawm hi duh ngai lo a, a duh lo dan deuhin kan awm lui ange. Le, i rawngbawlna kha hlen rawh tih hmangin kan inpawl ho dawn a ni. A background tlem luh phawt ka duh a. Hei kan Bible ah hian Paula lehkha thawn hi 13 kan hmu a, a contribution hi a tha khawp mai kan Bible ah hian. Chu a lehkha thawn 13 zingah chuan zel chhunga a tan lai atanga lehkha thawn a rawn ziah bik a awm a, chu chu Efesi te, Philippi te, Kolosa te, Filemona lehkha thawn leh Timothea thawn hnih na te hi zel a tan laia lehkha thawn a nih avangin zel tang lehkha thawn an ti bik thin a ni. Timothea thawn nihna hi a lehkha thawn dang zawng zawng aiin danglam bik em em a tam tak a awm a. A lehkha thawn dang zawng zawng kha chu Paula hian a thawna te nen inhmuh leh beiseina a nei vek a. In hnenah lo kal ka tum, ka lo kal hunah ka thlenna tur min buatsaih sak rawh. In hnena ka lo kal hunah ka ṭah khum palh ang che. In hnena ka lo kal hunah talhfiak nena mi ka lo kal dawn. Chi rang rangin beiseina neiin lehkha a thawn ṭhin. Amaherawh chu Timothea thawn nih na erawh chu a hun nuhnung ber Rawmzela a hmang tawh a. Rawmzela hian vawi hnih Paula tang a. A tan hmasak chuan house arrest ang deuh chauh a ni. A tang nuam khawp mai a, thian kawm te pawh phal sak a ni a. Khawpui chung chhuahsan phal lo chauh a ni a. He Timothea lehkha thawn vawi hnihna zet erawh chu a la tan vawi hnihna chu nungdamin a chhuahsan tawh dawn lo. Lalpa hriattin a chiang beng bawng a dawng tlat mai a. Ka chhuah hun a thleng tawh, a thleng hnai pawh ti lo, a thleng tawh. Intihsial a tha ka bei zo tep a ti lo, ka bei zo tawh. Felna la lukhum trophy dahin a awm tawh, a hum vang tawh thlaravin a hun nunung ber Ramzela a hmang bek a ni. Kha zelah khan nghah pakhat chiah a nei a, Rom sipai ten a lu an tan chhum ni leh darkar chiah a nghak mek a, a hun hman dan hi a chhe khawp mai a, tunah pawh hlanin ka awm mek a ti a. Mizo background atang chuan kan rilru khawih lo maithei hlanin ka awm mek tih hi. Juda background atang chuan patlingin hlanin ka awm mek a tih chuan a ziak tupa mittui a far zawih ang tih a chiang a. A lo chhiartu pawh mittui a luang zawih zawih ang tih a chiang a. A chhan chu inthawi nana ran an hlan tawh chu maicham ki ah an thlung fel vek tawh a, an hlan fel vek tawh a. Puithiam lal lo kal hunah a rawn talh dawn a, chu chauh chu nghakin hlan tawh Beram chuan an thlung bet ran a, thah chiah a nghak. Chu tawngkam chiah chu Paula'n a hmang a, He rawm zela ka kut leh ke kawl bula min thlung hi Inthawi nana ral hlan tawh, maicham a thlun fel tawh, puithiam lal kal hun a talh hma bak ang khan Rom sipai tena ka lu an tan chhum darkar chiah ka nghak tawh a ni, nghah dang ka nei lo a ti tawp mai a. Doctor Mawla phei chuan Paula dinhmun hret chunga Timothea thawn hnehna han chhiar meuh hi chuan mittui pal tlang lo chuan ka chhiar chhuak thei lo a ti hial a ni. A dinhmun hi a lainat awm a, thlavang hauhtu pawh a nei zo lo a. Amarawh chu a tuar tur, a hmachhawn tura kha tuar a huphurh lo, a nun ram a buai lo, A zam lo. Dawi aw a chhuah lo a, a tim lo. A lu tan chhung ka hlau reng reng lo. A lehkha thun pumpui chhiar la, a hniak vawi khat pawh hi a tawlh lo hrim hrim mai a, ama nun ramah a buai lo. Buai rukna a nei a, chu erawh chu ama nunah a ni lo. A thih hnuah khan tih duh dahna a la chawl dawn lo. Martar te thisen a la luang dawn chauh a, Kristian ten la vak vai dawn chauh a, tah chuan mi tam takin Krista avanga tuar an peih dawn lo. An rawngbawlna an tawpsan dawn, an tlawmsan dawn. Thu tak pen bosanin thawnthu lam panin an sakhaw hlui, Juda sakhaw hluiah thla tubul chhui vak vakin an kir hum hum dawn, an sahim nan zawng dawn. Chumi karah chuan he Timothea hi thlarau lama farin a kum lama la naupang si. A mizia rengah mi zum chi, mi tim chi, mi pau rau lo, awm khauh lo zet mai a lo ni ve kher bawk nen. Harsatna i hmachhawn zo lo anga tih duh dahna karah a rawngbâwl hna a tawp a thleng zo lo anga chanchin tha meichher a chuai anga. Tunge chanchin tha i rawn hrilh ta ang tih an ngaihtuah khan hlauhthawn ruk a nei a. A hun nunung berah a lehkha thawn nunung ber chu mittui nen a ziak ta a. Timothe, mi tam tak chu thawnthu lam panin an peng uai uai dawn. Chumi karah chuan lam tang i nei lo a nih pawhin nang erawh chu Nang erawh chu tih hi a pawimawh a nia, khawvel mal ep ngam. Thiantena an in lai pawh in lo ngam. Mi zawng zawngin an phatsan lai pawha mahnia kraws kawng zawh ngam, mahni chauha kraws mal put ngam, mahnia mal lam ngam, mahnia inkhawm ngam, inkhawmpui tur thian kan nei lo pawhin nang erawh chu khawvelah mimalin kan piang a, mimalin kan thi dawn. Thuama nen thih dun ka duh tih ngawt chi ni lo. Rorelna ah pawh mimalin kan ding dawn, Mawitei nen le tih ngawt chin lo. Vana lawmman pawh hmangaihna group in indawng dawn lo. In lo beisei ngawt ang e, Secretary khan. Thianghlimna group in branch in Puialin group angin lawmman a awm lo. Mimalin kan mal din dawn rorelna hma. Lawmman pawh mimal a dawn tur a nih avangin midangah buai suh, nang erawh chu i tih tur mimalin ti ngam rawh. Midangah innghat suh. A nawlpui hrual kal mai mai ni suh. Mahni a Kristian ngam, mahni chu a pua Pathian rawngbâwl ngam, mi dangah buai lo ang che. Khawvel lama an kir hum hum dawn, nang erawh chu mi malin ding nghet ngam la, engkimah fimkhur la, hreawm mal tuar peih la, i rawngbâwlna ka hlen rawh, ṭhahnem ngai takin a fuih ta a ni. Kei zawng ka chhuah hun a thleng tawh. Helai thu hi ka lung a ti leng thin. Ka chhuah hun a thleng tawh. English Bible ah chuan The time of my departure is at hand a ti a. The departure time has come te a ti a. A tawng bul lamah chuan Exodus a ti a. Exodus. Exodus kal chhuak tihna a ni a. Amaherawh chu, Israel fate Aigupta atanga an kal chhuahna bu, Kanaan pan an kalna bu nih vat Exodus kal chhuahna bu. Mahse, Exodus kal chhuak tih hian duh lam lam hawi a ar kawh chhuah ngawt a kawk lo. Kawng hnuaiah nge ka kal ang kawng chungah? Kulikawn lamah nge ka kual duh ang heti lamah? Kha lam a kawk lo. Exodus kal chhuak ka chhuah hun a thleng tih hian kawh panga nei a ni. A tawng hausa Greek tawng chu Hebrai tawng te pawh hausa. Kawping panga nei zingah pahnih chauh ka ser ang chauh anga pakhat zawk chu hi ni ka chhuah hun a thleng Exodus lawng a chhuah hun a thleng tawh a vau kamah lawng hrui an thlun chu departure hun a thlen tawh vangin Vaukam a thlahtute nen an invai lap lap a, lawng hrui an chep chat mek. Kha lawng khan thliar kar dang daihah a kal bawhpui dawn, tuifinriatah a kal liampui dawn. Inhmu leh tawh ngai lo turin lungleng takin an inthlah liam a, Mangtha aw, lawng hrui an zai chhum, lawng hrui thlun an phelh, lawng a kal tan lai kha Exodus chumi awmzia chu Paula hian ka chhuah hun a thleng a tih hian lawng hrui an zai chhum a che tan ang hian Ka nunna hrui thlun chu Rom sipai ngun hnamin a zai chhum dawn mek tawh a ni. He khawvel vau kam hi ka chhuahsan dawn. Thihna lawng chuan min phur bo dawn a, chatuan vau kamah ka lo kal hmasa dawn a ni. Khawvelah ka lo kir leh tawh lo ang. A lung a leng a ni Paula hi. Chuvah chuan Timothy hnenah pawh khan rang takin lo kal hram rawh, lo kal rawh pawh ti lo, lo kal hram rawh, i hman hunah pawh ti tawh lo, rang takin. Rom sipain ka luan tan chhum ma ka dam lai hmel i hmu hman dawn nih chuan hun a chep tawh, rang takin lo kal rawh, ka chhuah hun a thleng tawh. Pakhat leh chu Exodus kal chhuak tih hian min intihsiakna hmachhawn a, hah takin thih thaiin a bei a. Tichuan lawmman an sem dawn a, hming an han lam ta a, platform-ah trophy dawng tura phur taka an lo kal chhuak, an lo chho thauh thauh laia kha Exodus kal chhuak tih hian a kawk a. Awmzia chu Paula hian. A lu tam chhumna platform tura kha trophy dawnna hmun platform a ni tih a hria. A lu tan chhumna kha tap per purin hlauva khur dur durin a pan lo a. Vana zalenna tur leh lawmman tur a ni tih a hria a, phur takin lawmman dawng tura an kal chhuak ang hian a thihna tur lam panin a kal chhuak thei a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se, a ropui a ni aw lehkha thawn hi. He lehkha thawn a ziak nu lawk tak takah hian Pathian hriattirna ang chiah khan Paula chu a luan tan ta a. Jerusalem or Rome khawpui atanga kilometer hnih a hla ah dawhsan an siam a, a lu tan chhumna tura kawl an tuk a, a lu tan chhum turin a kut leh ke kawl bun chungin kal ta chat chat mai a. Rome sipai ten an lam kal dat dat mai thla vang hauh tu a nei lo, lam tang a nei lo, a lainat awm a riang ngawih ngawih a ni Paula hi. A lu tan chhumna platform a chho ta thauh thauh a, kawl an tuk a, a nghawng an an dah chaih mai a, kawp zan siam an an la thla a, che thei lovin nghawng tawt chaih maiin an han ti bet ta a, thu tawp an siam tir a ni. Paula, Putar i ni tawh a, tihlum kher che i tul kan ti lo. Lal Isua phatsan la, Kaisara Pathian a nih thu puang la, tichuan i zalen a ni mai, i thu tawp siam rawh le, an ti a. An thlir thup laiin Paula'n thu tawp a rawn siam ta a. Krista hmangaihna laka ta chu engin nge min then ang? Rawmbung riat thu kha a rawn sawi nawn ngat a ni. Khandain emaw, Chamin emaw, Saruak nen emaw, tih duh dain emaw min then ang em ni? Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avangin ropui taka ngamtu kan ni. Thutawp an siam ta hmak mai. Rom sipai ngun hnama phe zawk mai a, Paula lua bung hmuk ta mai. A riang a ni turu. A luan tan chhuma ka ang chap chap te chu an rap a, an rap rual a, Kristian dang an entir a, en ro in hotu pa hi. A ngawng an tan chhum atanga thisen chik zuai zuaiin a khur chawr chawr a leng awr awr mai a, a va riang em. Hmangaihtu mittui a luang. Mahse zaninah hian Evangelical Night ah hian Paul a hriawm tuar a lu tan chhum leng ar ar mai thlir a mittui tla tur kan ni lo. Hei kan thlir tur a ni. Paul a chuan lu bungin a rawngbawlna a hlen a, a hlen tha a ni aw. A lei taksa an rah a, a lu an rah lai te khan Paula a taksa a awm tawh reng reng lo. I rinna mitmeng la. A lu an tan chhum rual rual khan Paula thlarau chu a taksa a awm tawh lo. Lal Isua'n van zaipawl te nen an lo hmuak a. Hmangaih leh duat em emin Lal Isua'n a lo pawm chat dawn a ni. Paula, Hele, Hlau tawh suh le. I Lalpai min en rawh. Damaska khawdaia i nena inlar Isua kha ka ni. Hlau tawh suh. Mihringin eng mah ti thei tawh lo che. Enteh i lei taksa khu. Paula'n an en anga lei lei taksa vaivawt a kir tur kha engah mah ti lo ang Paula hian. Lal Isua'n ti rawh le. I chatuan lawm an dawng turin ka pa hnenah i hawng ang aw. Elisa chuan tawna mei tawla lirah ngei khan an thu teh le. Van zaipawltu hla sa ul a, Ka pa hnenah kan haw chho dawn a ni. An han thlawk chho vuah vuah mai ang a, khawvel chuan an hmu lo. Van zaipawl ten zain an awi chho mup a mup anga van kawtthler an han thleng ang a, van khawpuiah van kawngkhar a lo inhawng ang a, tlang au lo au ang. Mi thianghlim Paula a lo thleng e! Mi thianghlim Paula a rawngbawlna a hlen zoin lawm an dawng turin a lo kal e! Au hulh hulh mai ang. Van kawtthlerah Paul an kal theuh theuh ang a. Lalpa Pathian ropui tak mai chu ding meuhin lawm an hlanin Paula a lo welcome dawn a ni, a ropui a ni, han mithla chin teuh. Krista avanga zel tang reng Paula khan zel a tang nawn tawh lo ang. Ei tur tha mu zo lo, thlasik laia sinlum tur nei ve zo lo, karpa nena kawr fual ka dah kha min rawn ken rawh ti tawk tawk thin khan a rawngbawlna hlen tawh avanga chatuan lawmman a dawn ni ah chuan he khawvel hi a ngai tawh lo ang. Zel hotute zel duty sipai an che pui pui an an khum thawm te hriat tur a awm tawh lo ang a. Krista vanga an hremna room ri hriat tur a awm tawh lo ang a. Chatuan lawmna famkim chu a chang dawn a ni. Chuvang chuan i rawngbawlna ka hlen rawh. Paula chuan a hlen, finishing well an ti. Kei chu pawl a hlen dan hi finishing well ka ti lo a, finishing strong ka ti a. Lu bawngin a hlen a ni. A lawmman a va ropui dawn em. Engtikah maw chuan keini pawh hi kan duh a maw, duh lo a maw, khawvel kan la chhuahsan ve ang a. Lawmman dawng turin Lalpa hma kan la inlan ve ang. Paul anga rawngbawlna hlen tuten lawmman tam tak an dawn laiin Dema anga tunlai khawvel ngaihna a rawngbawlna tawp san phatsan Lal Isua phatsan tuten chatuan hremna an chan hunah kan inchhir palh ang. Chuan zaninah hian thalai te u, i rawngbawlna ka hlen rawh tiin thahnem ngai takin aw chhang chung chungin kan fuih duh cheu a ni. Evangelical Night ah hian mi tam takin rawngbawlna an tlawmsan, an phatsan chhan chu sex pakhat leh chu ruihtheih thil, pakhat leh chu sum leh pai. Hemi pathum bakah hi kan tlu lo. Kan Synod meuh ah pawh Pastor ordination hlihsak ngai an awm ta zauh zauh mai. Tun karah hei Presbytery kan hmang dawn a, kuminah pawh upa ordination hlihsak tur ka hre nial mai. Presbytery apiang mai hian rawngbawlna hlen lo upa ordain hlihsak ngai kan awm kum tin ta tlat mai ang. Bial tinah bial zai pawl term khat daih zo lo. Ruihtheih thil leh sexual sin mipat hmeichhian a sual, ruihtheih thil sual. Sum leh pai thlakhlelh avanga sum bawlhhlawh a tlan chhe thei lo, invawng zo lo. Unautu, chumi karah chuan nang erawh chu engkimah fimkhur la, hriawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna ka hlen rawh, Lalpan a ti che a ni. Hlen tih hian thil pahnih a kawk a nia, pakhat chu a rei lam sawina a nia. Mi in intihsiakna a beih chuan Paula hian Kristian nun hi intihsiak angin a tehkhin tam khawp mai a. A tira fung hlurh mai a tlan hi lawmman dawnna a ni lo. A hmanraw neih changkan hi lawmman dawnna a ni lo. Intihsiakna thal kah te pawh a ni turu. Pawsi lak nalh hi lawmman dawnna a ni lo. Jersey nalh hi lawmman dawnna a ni lo. Target fuh pawimawh ber. Intlansiak na zei takin bul kan tan a, changkang takin bul kan tan a. Kan pianthar tirah vung hlurh a mai intihsiakna bul kan tan a, mahse ngaihtuah rawh. Intlansiakna reng rengah a tira tlan chak hian lawmman a ken ka hre lo. Lawmman dawngtu chu finishing line a tawp hrui pawh sut chah a ngai. A tawp chinai phul rap thleng lo ten lawmman an dawng lo tlat. Satel leh Sazupui intlansiak thufing a awm kha. Sazupui a tira dawk zawk zawk a lawmman a chang der lo. Satel in a tawp a thlen khalh tlat. Chuvah chuan pianthar tir vung hlur pawh a ni lo, KTP a inhman tir a pawr hlut pawh a ni lo, rei daih tlo fuat ngah chutiang chu Lalpan a duh dan a ni. Aw, hlen tih hian rei daih tlu har fei a sawi na a ni. Tin, pakhat leh chu hlen tih hian a kawh. Hei zanin kan zai te kan en vel a, sawi tel ngei ngei ngaiin ka hre tlat mai a. Hlen tih hi Mizo rilruah chuan a rei lam sawi nan kan hmang vek a. Amaherawh chu i rawngbawlna ka hlen rawh. English Bible zawng zawngah chuan a rei lam sawi nan tuman an hmang lo. A tak na sawi nan an hmang vek mai. Fulfill thy ministry. Full proof your ministry. A awmzia chu a tak na Lalpan a duh a. A rei hrim hrim lam ai chuan a rawng kan bawl sak Lalpa lungawina tling zai turin fulfill thy ministry. Lalpa lungawi bu nghat nghat, Lalpa ngaihnawm ti nui var var khawpin kan chairman Bible chhiar ang khan Pathian chu thlarau a ni. A chibai buk tur ten thlarau leh thu takin chibai an buk tur a ni. Kan zai i zai a nih chuan Zai a i chawimawi Pathian ngaihnawm ti nui var var khawpin thlarauin zai rawh. Niching kan zai lai khan a chanve ai tam daih zai lo ka hmuh che u. Mak ka ti tlat hei hi. Hei ching si u, chhunzawm chi ni lo. A tenawm tawk chauh a inkhawm ka ti mai kei chu. Inkhawm loh nen enge maw danglamna awm chiam le. Ka rilru chuan a ti hial a ni. Fulfill thy ministry. I zai a nih chuan Lalpan kan aw mawi leh mawi lo, kan aw tlawk leh tlawk lo lam a ni lo. Kan aw control leh control lo Lalpan a ngaithla lo, a satu thinlung a ngaithla. Thlarauin a fak em? Thlarauin a zai em? Chu zawk chu Lalpan a ngaihthlak chu a ni. Paula leh Sila chu tirhkohte bung 16 ah an zai. Zan laiah lehnghal sound system a awm lo, mixture a awm lo, effect a awm lo. A ngaithlatu te lah chu an zai zo a hlap zuitu tur sipai mengrum ulin an ngaithla. Zai tui a har tiang. An hlap hrep a, an liam tuar pawh na chhawkna an hmu zo lo a, khawsik hluah hluah chungin zan laiah lehnghal an zai. An aw chu mawi lo khawp ang. An zaina platform kha hrial a, putar pawla tleirawl sila pakhat aw flat pakhat aw sharp tunge part pe zawk sound track a awm lo. Mahse, kawlbun chunga thlarau an zai avangin an awmawi lam a ni lo, thil tih theihna power a rawn tel tlat mai. Mitin kawlbun a tla thuai thuai a, anmahni vawtu miluhlul lutuk rawm sipai a tui ral vek a, an ke phah vuarin a rawn bawk khup a, Pu Deu, chhan lam a kawm then a na nge ka tih tur? Tanin lungphum a nghing hluk hluk a, zel kawngkhar a inhawng a. Soloist in awm ve teuh ang. Trio te pawhin awm ang, quartet pawhin awm ang, bial zaipawl te pawhin awm ang, Koran zaipawl pawhin awm ang. In Kohhran leh in KTP in branch YouTube channel vawiinah mu hman loin ka check kual e ka ti a. Hallelujah chorus in uar thar ni hi in bei ve nasa hle mai. Solfa pawhin vai vai nalh hlawm khawp mai. Lalpa hian a vai style hi ma ka pe lo. Tin aw control hi Lalpan ma ka pe lo. Aw tunlai zai thiam tak tak ho chu awn control lutuk a an aw chhuak tawh ten hip let thei niin ka hria. An zai pawh ni tawh lo an chhem heu heu. Conducting te kan lo van changkang an vai tawh lo mi tam tak an kawk zai mai mai. A hui ten an hui mai mai. Kan bei a style ang kan van kal ral nasa e em tih ka ngaihtuah. A soundtrack man to lam a guitar han ing euh hu hu kual vel lai kha a chang in a lak dawn a ri rum rum lai a kha Lalpan ma ka pek a ni lo. Thlarau in a zai em? A satu mithmul chep er rual nalh lam a ni lo. Tam tak music video chu ka en peih lo, fashion show hi ni ringawt. A phe zawk a tlar tinah kawr an hak thlak char char. Enge an show ber pawh ka hre lo. Isua pawn show pawn ka hre lo. An mithmul te an show vel ni ka ria. An han focus tir kual vel. Thlarau in a ni Lalpan a dun. Chuvang chuan hlen tih hian Paula leh Sila thlarau an zai a. Davida chingchang tumah a zai hma a intro music ah ringawt Saul-a kaw chhunga ramhuai mang angin a siam a, ramhuai an thlawk chhuak uai uai a, thlarau tela keyboard tum te, thlarau tela zai te, thlarau tela khuang vuak te, thlarau tela bass guitar te, thlarau thianghlim a tel chuan Music ringawt pawn Saul-a kawt chhunga ram huai a ti mang ang thei a. Music tel loa putar leh tleirawl pawla leh sila zai pawn kawl bun a phelh thei a. Ngaithlatu sual kawl bun tla tawp a khawp a zai thei. Chu chu hlen, fulfill your ministry. Lalpa thil tih theihna check khawpin fak rawh, fakna thil tih theihna tawng pawh khawpin rawn bawl rawh. Thu kan sawi a nih pawn maw sawi tawh i ringawt hi tum ve reng reng suh u, sawi zei modern cross rawngbawlna intih modern kual vel khatiang ka tum ve reng reng suh u, thil tih theihna a telem tih hi ni. I sermon ah thil tih theihna a tel em? Ngaithlatu thinlung kawngkhar a hawng tak tak zawm em tih kha a ni. Paula leh Sila zai chuan kawngkhar a su hawng vek alawm. Ngaithlatu kawl bun a tla vek thei alawm. Sual phuar phel khawp, thinlung in hawng lo hawng khawp thil tih theihna nena rawngbâwl chu chu ni fulfill thy ministry. I rawngbâwlna kha hlen rawh. Hlen tih hian chu chu kawk tih tak takin ti rawh. I zai ni pawn zai tak tak rawh. I inkhawm a nih pawhin inkhawm tak tak rawh. Pawla inkhawm ngaihtuah teh. Mosia Pathian bia ngaihtuah teh. Lalpa engin a chhun a, eng haw phung mai a, a haw lam chu maw miin an hlau, Pathian eng a kai. Kan Kohhran inkhawm bang tam ber hi chu maw Pathian kan be ei pha lo. Kan va mu thluk kuit a, tum burin kan hawng a, inkhawm lo hoin min hmu hrit, min khawngaih, min awt lo. Han zai la kan zai chawrh chawrh mai, kan zai meng kuau mai, sawi uar ngaihna pawh ka hre lo. Ngaithlatu a hnawt bo vek, inkhawm chak awm khawpin kan zai a nung lo. Bangila kan tum haw hmur mai, inkhawm lo hoin an inhau hrep a niang a. Inkhawm ho ka min khawngaih let. Inkhawm a nih chuan Fulfill Thy Ministry rawngbawlna hlen a nih chuan Pathian eng, Pathian suai kai khawpin, Pathian be ei phakin tawngtai rawh. Aw. Hlawk khawpin haw rawh. I kal lam aiin i haw lam chu i che zia pawh nung zak tur a ni ringawt. Evangelical Night tih hian Evangelical awmzia in hria. Evangel awmzia in hria. A tak ram pawh lo, a chhe vela Bethlehem dai a nghawr vel a tiang mai a, KTB dai a nghawr vral mai mai, zo zan thin zan tih vel a in ha vul chuk, ha sen tuk a status a hman nui uar uar ringawt mai kha. In ngaizawng let let thingpui lumna in pawm uai uai, ke zing zah ngei ni tih vel. Va thau tawh ve te in chul puat zel mai. A chheh vela ral ho chu maw choka an tawp der. Pathian lungawina tling khawp ni lo hian a tei ral mai mai thei. Nang erawh chu chuti mai mai ni suh. A hminga KTP committee member ka ni ve tih hi ni lo law law rawh. Kei chu ka duh miah lo a hming a nih ve tih. Zarinah pawh speaker ah min sawm a, a hmingin ka rawn sawi dawn ve dek dek a ni lo, ka ni tak tak, sawi tak tak, ti tak tak hi Lalpan a duh. Thlarau leh thu takin chibai an bawk tur a ni. Rawngbawlna hlen tih hian chu chu a kawh a ni tlat mai ni. Thu i sawi ni pawn, i hnatlang a nih pawn, I zai a nih pawn, i inkhawm a nih pawn, Pathian khawih che phak, mahni thinlung pawh che phak, chu chu hlen tih hian a kawi hi a ni. Sawi tur a tam hle mai. Laklawh te kan tawp phut tiang i ngaihtuah chhunzawm atan i rawngbawlna ka hlen rawh. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, tleirawl hovin hmanni in la rem pawh kha Pen khat pawh an hnung tawlh lo tih kha 95 kum heta kan rawn luh kum tak a mai Lalpa min pek a ni a. Thihna ko tlangah kan tim kan vai a kan din laiin Lalpa in hming avangin pen khat pawh kan hnung tawlh lo ang thih chilh turin kan rawn inpe e tia kan tawngtaina atanga kha hla kha ka dawn a ni. Pha leh zel zel tur kha chuan rawn sa ve duh suh. In sangam a nih chuan van lawm dar khawng ri khawpin van lawm dar an khawng ri, van khawpui lawmin an au, Lal nunnema lung an dum zo ngei. Lalpa lungawina tling khawpin rawn i bawl ang u. Tuna kan sawlawi chana rawn sak tur pawh hi sawmkaw kumah Thihna ko tlangah khama ka lumna hmuna Lalpan min pek a ni, a thu nen a thluk nen. Thih chilh huamin mahni thisena bual karah ramhnuaiah dam thlerin Lalpa rawng hi bawl tur a ni lo. Chap chung pawhin, rum chung pawhin, na chung pawhin, thisen far chung pawhin Kraws kawng kan zawh ang. A tawpah kan pa hnen kan thlen hunah Lalpan lawmman min lo pe thung dawn a ni. Chuvang chuan hriawm tuar la, chanchin riltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh kan ti a ni e. Lalpan kan sawi chin malsawm rawh se.